Kumsang ni som pariat July ni som ni pathuma khan Australia a state pakhat Victoria khopui ber Melbourne a emergency number 000 chu zandar ko vela kumsom pakwa upa hian Australia khopui fema veng pakhat Sunbury anti atangin aron kola chuti lai chon constable senior local kina chu Sunbury police station a duty lai takni in chu kol chu alo lak chuan ale lama tanga ron betu chu a o atangin alo shangala chuta ron phone tu chuan mi tu emo ka thatin ka sia ka do wang po ani lo ma se ka that miao se ani alo kala lo po alo po in ka selo kare ka khuma om anuam tak set mi tha hi ka do lo aron ti a chu vele police chuan chu tiang chuan iti tak tak em ti in a zon let ngala ron betu chuan minjing ngai hleinem nga tinge minjin lo ti a lo chang vel in an pahnih chuan tlang tak le dam tak si in an in chang to na chumi hnu chuan kalkin ali a thopui dang de chu phone a ron betu in address a soina lampan chuan an thok chuak ta ngala chu in an va thlen chuan constable kalkin a chuan phone a lo betu o chu alo sha than to le alo rin lok to ang chu adik nge ni ti awa fin fia ta boka chuta kong lo hon sak to chu police station a po a an lo sha than to em Jamie Lidal gai alo ni a in chung an hanlu chuan kumsom ni panga upa Maulin ra tho ta chu mutna pindana hmoni in za mo rong kaya inti thathauna atana anman roman thin shui chu a ngonga alo in vet boka che chang lavin alo mureng maya kong khara lo chon to no chuan in ta che u he dot ka soi lo hi ka thil soi in oi du ngai lawa enga tenge min oi du ngai reng reng lo athi cheng ani lom ni ti in officer te chu Jamie chuan orol ring takin alo au khum tora police chuan Mauli na chu ambulance motora da watin damdo ina tlan pui ngal ani a chuti lain Jamie ero station a zona zo tura lak ani thung a che dan alo soi to angin mi tha tumna tumreng wanga mi ti natle tum lok sa wanga diklo taka mi ti nata te char siam sak ani a engthil nge thleng ti le engtiangin nge thil a thlen dan ti chu chanchin rap thak tak alaron ni don ani kumsang ni som pariat July ni som ni pathum tlai lama chuan kumsom pakwa upa Jamie Lidal gai chu dating apps lar tak pakhat khovel puma mi makta dwai chuangina anman plenty office tia chuan aluta abayo a chuan borderline personality disorder nei ani thote mani inti hlum chak na nei mi atanga uchuak taka hur herna lam hoya manro mang thin ani thote vampire anga ain ngai thote mi se le mi patmei chiat na man laya ko puite phwar be le adu thlan na nge ya pong sol ron adu thote chu atar langa atlang puin borderline personality disorder nei te hian anri ruput mang an thlang na sa thin hle ya in lai che na ngit le mu mal an nei thelo boka tin anri rongai to na thunun an har sat pialama mani inti natle mani inti hlum theina chance an nei sang bik ni in an soi ti chuan chu dating apps a reivak la online no dar sari borvela kumsom ni panga upa zirlai pakhat Maulin ra tho ta hne tengin message adong ta a an pahni chuan avain message paruk vel in thon tonin anin biak na chuan Jamie profile chungchang an soina te Maulinan Jamie du anga piang anti dun tur thu a shil na te ani a tin an pahni chuan Jamie ina in hmute tumin Jamie chuan thuam engimo maksak tak alo in bel tur thu te le a perfume nga net em manga alo in karim tui tur thu te ashila hengba ka hian Mauli na chuan zandariat nulama Jamie chena in chu thlen man atum thu le a in kot a thlen huna a text tur thu te ashil boka ti chuan chu tiang thilte an sei zo no chuan apps atang chuan chhuakin Jamie motor chuan a in siam chhun zom ta ani kumli liam ta atang khan ratho ta hi ramdanga le khazira zin lu theina an pek thin student visa mangin India ram khothlang lama state pakhat Gujarat atangin Australia hian accounting a master degree nei tumin aron pema helai hmuna hian nun thara bultan chhawin Chartered University a azerna te achun zom ta a chutianga ain so nge nu chuan part time in delivery driver angin na athok pa nge tin ama hi fapamal ni in anule patinen po anin po na a thahle a hetia Australia a om nu po hian
ni tin anu le pa te chu bezia thinin Australia a zerna chunzom tura akalna atan hian anu le pa te chuan anin pakhat an tiral hiala ma se adu thu samber ani ti an hriat puya wangin poisa an nei vele mauli na chu anu le apa te chuan atumram lampanin an kaltir ta alo ni a achungte akal san ma hian airport a chungkwa a thlate la hovin hlim takin anin thla nge a thian te chuan mauli na hi mihlim thei tak le ngai samchi ni ma se azerna a thorim ba ka mi in ngai thlom tak ani thu an soya hetia azerlai course te rim taka azer no hian a thorim na rapo aseng theinan hian thali chawin adal to a heti lai hian ama kai soya zirtir thin tu a professor chuan ama rinna angat na sem ema Australia a omhlen theinan azerlai ti azo nuwa na pek atum nge ani ti chuan jemi chu police soda chuan la omekin akam tamin police detective te hna chuan ni do om lo tak a man thu te asoi ngal borbora chumi asoi zo chuan mauli na chu in hmu puya a som thu te anin alorem ti chuan a thadon ni ti a hriat tho soya hengba ka hian mauli na nen plenty of fields ti apsa tanga anin biak zo hnu luka jaimi chuan zan ina hian in til himnan mi ka thadon engtiangin nge mi ka thang tual tha pui khoi ka du zan ina hian mi ka thadon min puiru ti vel de chu google a chuan a search boka ti chuan link pakhat mi thadan in.com som ti le shemna pumpil dan tia ti chuan alu thu te asoya chumi hnu zandariat le ministry arik chuan mauli na chuan jaimi in chu bathlengin heta jaimi in detective te ashil dan chuan mauli na chu apum ro le alen lam alo en masak ber thole alo der thon ba ka achaklo hmel ema wanga re hlum aul sam arin thu police chu ashila asoi zel danin mauli na hna chuan mi lem changa infiama du thu te lo shelin mauli na po aphur he thu asoi buka tin mauli na chu ina changa chho a phal sak don lo thu te ashil le a chu ani pon pui ati lo thu le ashoka are fiam tur thu ashil po a maulinan thilthar engpo zer thiam adu thuwa a chan dan te chu asoya hengba ka hian angai tuana mi ti na chakna anei thule abula om chu a him lo ti maulina ashil po a hlo lo thule atina don lo ani phot chuan engkim ti a huam thu a soidan te tin jaimi chuan na ati deu ani chuan a ku chu ronbeng mai tur le chutiang ati chuan a thil ti lai chu ati top mai tur thu maulina chu ashil thule maulina chuan an thil ti tur chu infiam na vek emo ati nia a hria thu jaimi chuan detective te chu ashil bok ani ti chuan chutia thil ti dan tur anin shil hnu chuan jaimi chu maulina hnunglama kalin a ngonga arek chunzom halta a heti la hian jaimi chuan ama mishing nun phung pahni a om tho soin pakhat chu aswala pakhat ero a fel thuk ni na soya ma se a pahni chuan ama an om ve thole pakhat jok chu mi ngai sak ani thole adang ve thung chuan thil ati bor chor ba ka pui a khoi thin thu asoya tin mauli na chu akuta tang chuan tal chuak thein police te call se ti chu adule be seidan ani thu jaimi chuan asoi boka hengba ka hian asoi zel danin chutia are hnu secondary lo dewa chuan mauli na chu ronchi aitanin akuta aron beng thak thaka ma se tha tura alo intiam anga ti talavin amherna tultula ake chuan mauli na taksa chu nget taka kherbetin mauli na bengbula chuan a thavek mayang a zauche pe ti in a phun sapa chutia mauli na nget taka a kherbe na secondary lo te chung thla dul deu atum le chuan mauli na chu apuma alu ngata amut zoi tak reng thole chumi nuwa 6 toi shuya mauli na ngonga asoi thu jaimi chuan asoita ani ti chuan detective officer chuan chutianga ache chan azo chuan jaimi chuan mi in meijel zuk chakna ani et thin anga mi tha chakna in atur ut thu soin atong hnim pole athil soi chu arap thlakin makti tur atam tul maya chutianga zona anin zo lai mek chuan police chuan call dongin mauli na chu damdo in thlenpui ani hnu darkari lote ya hliam torlawa aboral thu anon shilta a hemi hnu hian jaimi lidal gai chu twal tha tuma anpuna atangin mi tha thu boy ortir an ngala amai ro chu athil ti chu rap thlak le ma se ama she tu ti tan chuan thil mak ero ani lem lo
ama ngai saka a chen ina ve en thli thlai thin tu te chuan Jamie chu thaom takalan tum ma se ani na taka chuan ramhoi angmai ani thu an sei hial mai Jamie hi kumsom ani atangin state care hnuaia enkol ani a chubi omzia chu achung ten amamo ngai sakna li enkol na tha an pek lo awangin state sarkar enkol na hnuaia naupang chu homa dani in an vilin an chanpui ti na ani bera ti chuan Jamie chu social worker ten an tlo ol lawa kumno pangti ani lai tangin dan bo chhiatna a hming zia lu ni to in hun engimuti chung chu komtling lote an shen na huna tan tir alo ni photo a tin kumsom pariat atlen ma chumi kumveka thau chuan Jamie chu ni khata darkar somni pali le kar khata ni sari chung abula chenchela ama enkol tu tur carer pek ni in chu a chena in chu Department of Health and Human Service ta ani a chuta ama enkol tu carer ten an soidan chuan Jamie chu hriat lok na omsi lawa mi zadang lam thut thut thin ani awanga an chi thu le an hlau thin le thu an soya ti chuan kumsom pariat aron tlen hnu chuan thok tu te chu in nam hnoi buai du to lovin an vai chuan an cancel ta diaka ama chau chuan chu ina chuan cheng zuin tuman an va enkolin an va vil zui talawa ama iro chu chu tianga an cancel hnu reilo te a chuan a then om te chuan Jamie chu midang ti buai khopa thombing cheng a chwa thina wangte insol boina awangte le a chinchang thli thlaya endik tur shim awangten police chu Jamie ina chuan an lu chuak fo thin ni in an soi ama iro chu chutia an watlo chang chuan Jamie chuan lom thu soinan kek le karte alo pichina chutia police nen anin hmu fo taka chuan police nen po anin nelin anin hrichang hle nge ani hengba ka hian Jamie hi social media mangna satak ni in ni khata thil tam tak a upload thina a thalak upload then khata te chuan filter eng emo manga a thiam thil tilanga a edit kwalna te ani hloma a thena chuan thu sei tak tak te ziakin anau panlai hun she omle mang an thlak tak tak alo tor to na te mi patmei chian na lam thila khoi borban ani to na tele atak salan dana lung oilo na ani chungchang te azia kur ngei ngoya hei mai ni lavin mei chacher le mel tha de chu a huat thole ti nata ngai sak achak tho de po asoi thin boka achang phei chuan ama le ama in ti na tumin battery te po alo dol fo to a chumi awang chuan voiza aya tamma ako chunga battery lak chhuanan zai atok nge hengba ka hian Jamie chuan ako chunga ram hoya thole achang chuan ching hnia nia ai ngai thu a soi thin ni in Jamie chen pakhat chuan a soya a soi zel danin hun engi mu chung chu hlim mel pu in anui ververa ma se a hnu reilo te a thin ur le em in a ha chang a chhel ri bob bopa ching hnia angmaya rum chhur churin midang te a se a ka thil hmu to zong zonga kala hlau ber ani ram hoi zol anei ni nge in ka sia ti in a chen pakhat chon Jamie chungchang hi a soi bok ani khatia maulina a tha ma kar chi a khan Jamie chuan Facebook a thil a posa chuta chuan mi a ani lo thu a soi lai khan tu imotalin lo ring si adu thu le thil lo thleng tura wanga hlauring renga hun a man thin thu te thil thalo lam ngot angai twa thin thu le mi na tur lai a hmu ani lo chuan chungrila hlimna tak tak anei thei a in rin lo thu te a soya ti chuan thotan ni chahnulam chuan maulina chu a that tangeya ama vila enkol tu akira te chu message wathonin thlem na thalo ka to thin te hi kaning tak zet police biak ka duwa ma se minjing don si lo tra mai ka do ti in awasoi ani ome hetia tol thana in nam hnoya pu ani rwal hian khis boy thak tak le hau tak tak ani ti mitin chuan an jing fura chutiang ani awang chuan Australia rilro lam thiam thaber breten Jamie chu endik na nein chuta chuan Jamie chu an endik to zong zonga midang aya arilru a hrise lo ba ka arilru aboina sabernia an hriat thu an soya heta tang hian Jamie delgai hi mi boy pui om top khok ani ti chu ren hel rwal ni talavin mitin te chuan hun local tura po midang tan a hlawm theiba ka poi ala khoi zel an ren thu an soi hial mai amai ro chu Jamie chuan apui khoite apuan ba ka in pombok ma sila ko ta voi khat a in lan na chuan thiam achang tatlat thunga chuti lai mekin Australia a maulina thian de chu in thoralin maulina ruang India a chungti bula thonkir ani theinan poisa te lo tho khomin
arwang thlenpui nan hian ni som pahnih chung hun adua ti chuan atopa maulina ruang chu a chungtin an hal ralta ani Jamie le apui khoya thilni thei om angte endik le zirchian nan hian kum aliam le zeta chu chuan Jamie chu trail ma chon tlak ani le ni lo ron ti chiang thein heti laya kum som hnia upa tol thatua an pu Jamie chu a trail hunatan poi a khoi atanga kum khat aliam hnu kum sang ni som pakwa kum toplam chu an tin zon ta a chuti lain maulina chungte chuan an fapatan atir tangin Australia a hian kaldu hlema se chulai mun thlennan poisa sen so a hautak emawanga an nein atlin lo thole ni tin an fa pachong changa chanchin thar a ombe seya phone an ron bia khun an ngai chan ring thin thu an soya tin an fa pa an chan na awang chuan chu an ei thelo thole an mu thelo thu te soin Australia an kal thelo na chuan ati shomin atina zol hle ni in an soibok ti chuan Jamie ril ro hrisel na le ama atanga ama a boina lo om sa to awang chuan trail an nei chu ati har sa hlea heti lai hian maulina chu a that nge ni ti chu phadrol ni lovin ama ngei po hemi chungchang a hian alo in puang to a ma se khang a thil ti de kha ril ro lama har satna ane awanga ti ani nge ni lo ti chungchang a le tual tha chakna ane thin nge ni ti chu finfia thei ani le ni lawa in hnialna asem thei hle dona chumi ani awang chuan Jamie lawyer po in tumreng wang ni lawa mi that angin convict ani theinan ma alana sa hle boka amai ro chu ama hek to tin te chuan kota psychologist Dr. Carola chu kaulutin ani chuan jiuri ti hena chuan Jamie chuan rilro lam chen kon lo na awanga thil hu swalte thil hriat swale ama ti boy tu natna anei arin lo thule a thil ti chu adik lo ni ti a hriat thu te ba ka a thil ti chu a hriat chen thu soya chuti rwal chuan boina le chen kon vak lo na nei po ni se ale lama chuan maulina are vak khan a thidona ni ti a hrisa ring ti in a soi thung chuti lai mekin Jamie lawyer Sharon Lacey chuan Jamie chu anau panlai ngai to chunga ama ngei po hun kal to a mi en kol na hnuaya a om laya khoi borban alo ni to na tele mani in ti hlum do na thinlung alo puthin dan chungchang te soi chhokin an soi dan chuan borderline personality disorder ani na chu chutianga ache chanbul puiber ani thule Jamie chu anau panlai changa aril ru hliam sak ani na le ti kholo sak ani awangin a thanlen zel hnuwa po akum phu lawa apuitlin lo tho aloyar te chuan an soi ve bok ani maktak main Jamie chu kodru ma tel nei ani chungzong chuan ngoi rangin alo thuwa hoipo a hoi chhuwa lo ba ka an thil ti lai chu ngai sak om puin alang lawa achangin anui vurvura no pang thil cheina buwa a thil lem zia le lekha pon thlep kwala thil lem eng emo asiam chau chu angai to ti awm dana tangin a mu thei nge nge hengba ka hian aloyar sorni chuan aklan chuan ril rolama hliam na satak atorwanga jiuri te pon mi tha du na thinlung apunge ni ti hria them har sa an ti in tol thatu ani na an mu lo thua soya tin tumlok sa ren ro na poi khoi ani ti finfiana awm lo atiboka amai ro chu Jamie hek tu telam ve thong chuan Jamie hian ril rolama har satna na satak tok ma se maulinan a che na in a thlen ma atangin a thadon ani ti a shiveka tin maulina text adon ter phata changa ti na do na thinlung a puthngal ba ka alo thlen nuwa aril ruwa maulina pumruwa alo te dante tha aol sam arin thole a hnulama athil soile a che dan song police ne na alowin pon to tho chu anon soi chuak vele a chu mai ba ka Jamie chu hetiang thil ti du tu le thil thlen lai khan om chiang ani ti ai hriat ba ka a thil in nam hnoi na chuan ngong ani dan tur thlengin a hre chiang hle a ngun taka a thil ti dan tur a ruwa man fil hnuwa chutiang tak chuan a che ani ti a chiang hle ti in an soya ti chuan ni som paria chung tel nei ni in chuta chuan witness chi hrang hrang ko chhuwa an ni a chung ho jinga chuan Jamie villa enkol tu a carer te ril rolam thiam bik te le police ten an interview na thui tak te pa an lo record te chu kota pho chhuwa ani hnuwa thutluk na siam torin jiuri te kota engkim chu da ani le ta ani Jamie Lidl gai chu tol thatua an puna jiuri te chuan thiam chantirin a aya shemna niep jok tumlok na po omlova mani mishing pui thatua an puna ero thiam lo an chantir ta thunga
heta an thurel fel dan hian mi tam tak atishil hain abara khai le nge a mi then kha chuan tun ma atanga mi hlaom tak alo ni to na te poi alo khoi to na te le nun rong taka alo che na zong zong te kha jiuri ti hne na shil shiat ni sela chu Jamie chunga ro an rel dan chu adang lam pha an rin tho an soya ma se hei po hi adang lam nge yang ti soi har sa tak ani thau mai hun rei lo tu chunga ama omchila enkol tu akerar te po chuan midang tan a hla om ema wangin chwa zalen lo torin thu nei tu te chu an ngen hiala chuti lain cha chuan kumlama pole no pang tak tlangwal pakhat ama ti na tumna le ti thin ur tumna po nei mi alo nun na alak sak thole chu pa chuan ring pum hlum thakin khatianga achunga ichet kha aring phalo ti in Jamie bula chuan a soya tin Victoria hian tumlok na omlova mi thate shemna chu atambera kumsom ni chung lung in ta ni ma se Jamie chu kumku chung tang tura achung thu rel sakni in atlem bera kumnga le tharuk nuwa parola chwatir thei ani dona ma se kumni chung alo tan to awangin kumthum chau atan le nuwa achuak thei don ta ani ko do rel na chu moli na nu le pa chuan mak an ti in a thong em ema mitin chuan Jamie chu puidang khoile thei mishing ani zia sia in social worker ti po chuan an ma ni chawa Jamie bula om chu an hlawa ma se chu ti chung po chuan ama chawa a chen ina a khosak ba ka midang te po an du huna pianga chu in chu an lu chhuwa phalsak ani a amai ro chu chung zong zong aya puizok chu kumrei lote a jela tagin alaron chhuak don ti chu ani thung chumi hnuwa Jamie dalga ye lung ina tan tirli ani theinan engthil nge lo thlengang ti te engtiangin nge chu tiang din hmuna chuan che dan tur ti le malak dan tur chu thil hria thiam har sa tak ani thunga he thil hi thil chin fel lo boina le kong sang sanga thlerin khis mang an thlak tak ani chiang hle a chu tiang khatiang chu ni se ti a ril ru le ngai to na mi ten an lo sen ve ang te po ngai sak le beng khon a hlo lo hle ni in an soi chu ti lain he khisa thil chiang tak ero chu maulin ra tho ta chuan arin na alo nga na mi pakhat laka rap thlak takin anu na chan ti chu ani a thi ma a hun toite mit khap kar tak taka achunga thil thlen dan dik tak chu alo suang to alo lam dei ani ti a hre chuak nge yang maulina pa chuan kum upat nuwa khohar taka anom thole an fa pa chu an ngai thu soya amai ro chu an chunga thil thlen dan chu an pom thole an fa pa chu lokir to don lo ma se an thei ngil ngai don lo thu te ba ka an share jeng na a omreng tur thu a soi ani